zo welder ne chuan chi bai kan bu ka chu voina kan on supply le tur hi singer 800 watt room heater ani a quality hi thakop mai in mu thei chuan in ama hi tlai hian in hei switch mode pahnih a awm ta a pakhat chi ti eng na le a pahnih ti en na awm ta mo ti chuan in hei hetia a safety na chu a hnoi hian hei in mu thei chuan khulai khuan in a switch a awm ta hi hetia a tung zong ka han da hian in mu thei chuan hei a tung zong ka han da hian in hetia del hian in a in on ti na ta amal chu off du pon hetlai hian amal te in amal pahnih hian tian off thei bok ta ni en tirna na tuna hian in lo on sa in kan lo da ta ni ti hian on sign kan lo da ta ran nei emo no panglo nei chuan in lo pun tipal thil tu lo tai thupal polo ni tai la zana te polo in tai thupal lo polo ni ta se lo mut sanin khami pala khanin hei in mu thei chuan hetia atluk to chuan hnuaya mor zuma kha azuk del lo chuan hei ama in automatic in off mai ta ni chu chu a safety na le a thatna em mai pakhat ania a on hi hetlai a switch dang khawm lo ta switch dang ang chi om kha chu kan soita kan khanin a hlau om em mai bokani ti chuan hei ma mi hi hei thir ania rubber coated iodized rubber coated vekan ni ta quality hi tha em mai a ti chuan a chhunga khumi a bulb pakhu in mu thei chuan in hemi thir coil virang chi khani lo bulb mangang chi kan ti don nge khatiang chi quality high quality le a tha changkang chi kha ania in mu thei chuan hei hi rs sangkhas da thum lekin kan supply a du tan biak thei kan ni a 7640868709 call whatsapp in biak thei ren kan ni a in mu thei chuan in hei lum nuam khop mai 800 watt ania tuna in hei hetla hin keima hi fit thum vela hla hian ka dinga hei video hian in kala a keima dei hi chu om ta hi tuna poina lum nuam em mai ni a tha em mai ni hi singer room heater ani